na tuna chuan kan zir dawn ni tangkai em a hman na tur te chu committee ko na te hran pa hming hran chua phek hrang hong lovin olsam takati dana ni dawna nei som na te pawh ni se kan hman du na zir khan tangkai em dawn ani chuan a sabera chuan Microsoft Office all programs sagan kalanga Microsoft Office sagan kalanga Microsoft Office Word agan kal lenga tahian kan chudon ni tahian committee ko na kan siamanga chuan tuna mail merge kan zir dawna mail merge chu mi lekha kan thon chhuak dawna he hi committee ko ne kan thon chhuak dawna chu committee ko na chuan mi za po kan committee ko na kan som theia ngei nei som na palo ni se mi za ma zanga polo ni se kami kha ol sam de hemi phi phek khat chau chu chung si hian phek khat chau kan chuta chu ming kha a hran mun danga kan chulu don ta chu ming kan chulu chu zanga kan chulu chon hemi phek a hi phek zanga aro in hong mai don ti na ni ta kan mang tangkai tung lai computer chu bang chuan hi a tangkai le don ti kha ru tre la thome chuan ma sabera chuan mailing sa kan kalanga chuan mailing sa hian select recipients alo ma select recipients sa hian kalanga type newly sa kan kalang chuan type newly sa hian ta hian title first name last name hi kan rename vek thei ta ni hemi hi ami kan thlak vek thei chu customize column sa kan kalanga chuan ta hian title alo ma title hi kan rename du chuan ta hian tlangwal pi pu ti ven an hming chuna tu kha hming kan ti meng ming ting kan chunga okay nga chuan first name hi kan rename du chuan section ting kan chule thei ta ti khan chuan section kan chu kan okay le nga ti khan ming section tin lo ta ni tanan ming kan chunga section chuan ta hian helai ming kan chu za ta kha ta hian phe ka ron hong mai don ta tu na chuan phe kha chu le hong ta chumi chu ming kan chu zat kha tan kan chut nem chuan phe kha ron hong nem don ta ni chu chuan ta hian new entry kan ting kan chut dan tur zirin new entry kan da thalok he kan du lo chuan delete entry ni le me new entry ti khan ming som ve kan chuang khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som ming ta hian simple do kan chu don nge mani sa ming an chu mai nga sa ming chui la nge mi jok thang ro moya mi zo ming chu meng thang ro moya eng section nge v section tingan v section lo ni ta se then enter hian lut thave ngot thei no bangin kan click ang mau sin chuan lian tluang a c section kan tinga dikhan section thang kan da me lo ni lian tluang a c section dikhan chuan
thang ri ni na I section kan chuan zalena Y section kan tiang Y section kan tianga chuan ta hian zaloma K section tikan thang moya Z section kan tianga chuan ting thanga ming chu tu du pho chom meng ting thanga H section te ti adikan ming chu tur bang lu mai thina chuan ram mona A section kan ti ve le ngai section sang na kan ta meng chuan ma luni pokan tenga B section chuan mua puya pokan tenga dikan L section dikan kan tenga kami kan chu zo to ta ni hing sang kan chu ming le section kan chulu ta chu okay ang kan okay anga ta hian kan save na tur lai hi kan hriat chin anga kan save na tur desktop ate kan save du chuan desktop kan save anga kan save na tur hun ka chu ke mani na kan du na lai ta ka hang kan save do ni chuan desktop ka save anga ke chuan ta hian committee go to list tin ka save anga ta hian save ta pang dikhan chuan heta hian ming kan da don ta nen ming kha ta kan da lu tanga chut tran pa kher a phek ran mi som mo chu phek som hona ming kha ran thewa chut ai chuan he hi ol sam non ta ming I chuanga I print khan no dang I chu leng I print le thema se kha ai chuan tuna kan thil ti ol sam em ani chuwang chuan ma tai hian ming kha kan da lu don ta ni chuan khami kha kan chulu to kan chutlu to kha type new list to ni he kan mang to kan athar kan chulu to a ta hian om sa kan mang don use existing list a kan save kha kan zongang kan save kha commit go to list hi kan save kha commit go to list hi hemi hi ming kan chutna kha ni kan double click anga chuan adata insert merge field ta hian kan merge kan da lu na tur hi kan click anga he ta hian ida chuan ming ka he ta hian om dei don tinani chuwang chuan he ta khami mouse insertion point hi da na hmun a zir kan he ta ida chuan ming ka he ta lo om dona chuwang chuan ida na hmun khan a zir anga ya he ta ni click anga insertion point kha om na tura takidang ming om na tur ta hian om dona wangin chuan insert merge field ta ming kan te ta hian ming lo om ta chuan om na tur hmuna section om na hmun tura section kan danga dikha nei hi kan select theya kan select kha home a hian kan underline theya kan bold theya kan italic theita a fonts po kan thlak thei big ta ni handwriting po hi tlema chidang do mang ve shim chinila tlema chidang do mang ve chin shim ila alan dan nan khan bold italic underline ipo section po hi san pa deuh lekin til dangan manga bahau sing mangai kan ai nang lo da ni font sing ora font si mu har don ma tlat font all the way ka font mu all the way tur ka ni mai te se kan chuan bold lo mai ang hai ju nge ka bold thoi bold lo mai dikhan ka ju chuan lai kan select ta ni chuan chumi da chuan kan kalena tur chu en to pani kan da to ming hi ta hian lo om se command kan pe ni tan hing om se ta hian veng ho khom se kan ti ta ni chuan ta phek khat chau lo om ta chuan a hian
in mailing sa kan kala insert merge field kan da lu ve tom na tura data finish and merge edit individual a all kan tianga kan ka lian tlunga c section ti khana lo om ta ni tinam kan chu kai phek som lo hong le che ta ni tina kan ori a source kha chu he ta in alo om ta chun a hran pa in ming kan chu za da kha hemi tel lo hian ei lo in hong hei hi tina kan da lu kha ta ni adang a lo in hong a phek dang kha tangan chu za da kha lo lang ta ni ming sang sang kha ei yen kan underline du lo kha chung an underline lo mai nga ma khan kan sia tu na chon siam chup le kha siam than pa le ti underline le kha boi thak ka wang khan ti hian ma in ma khan he tianga om lai khan siam dang lam kha ul ber ni tianga om lai khan siam dang lam khan nuwa siam ngai to lo chu wang chon lai hun na ni siam that chon na vai hian na lo in nang vek don ta ni ti khan phek som lo in honga lo om vek ta ni ti khan ol sam de win kan ko mit ko na te poi sim thein emo in nei som na ka te poi sim thein I som tur te po te khan ming kha ming som tur kai chut vek khan ama in phek kha roin hong ba hi khan print top khan I to ngai ni control p kan hetanga kan print thei mai don ta ni o sam deuh khan kha jong khan ni ro se lok pui nge ka be sei